Pasalțha Rualkhuma Bung somthum pahnih na Bung hnung ber kan lo thleng le ta he thon thu kan chhiar chung zonga min lo ngai thlak sak thin tu te zong zong chunga lom thu kan soya like te share le comment te min lo pek sak thina wangin in chunga kan lom tak zet zet ani kan damani chuan thon thu thar ngai nom tak nen kan ron lang le wat tura ngai ila Pasalțha Rualkhuma Bung somthum pahnih na Bung hnung ber chiar chanang o Vaibel beng khat zuk zo om vel an thutnu chuan lal in tuala mi panga hi an ron ding tarana rin ai takin che tan tho hara Rualkhuma chuan lal in an lu ma chin fel mai chu a thazo kin a shia a thang shima hne na chuan ti te chian pa lal in an lu ma a chin fel mai hi a thazo kin ka shia iwa ching fel lo lo te ang a han ti a chuti lai chuan zolbuk lam chu eng hlua maya me kang chu puak zui chak chaka mang ang aw rol chuan a zui ngala chuti ve le chuan lal in kota ding te chu lal in lampanin an tlan ngala ofiak thak hian thi in du lo chuan ding ro u ativin ta thaka chu o an chia chuan an ding rual thapa olo chhuana lam chu phok takin an enzui ngala Rualkhuma chulal in sira tang chuan silai tin ko wa chungina pen chuak ta zan zana tuma khan che tho tum suang cheu kan hual vek to cheu che tho tuma piang chu in om huna in thunga lang a han ti a an ni ho chu che chang hau lovin an ding ngoi thapa an sirvel de chu an hoi kwal shuk shuk hloma an Pasalțha ber ni nge tur hian nang hi tu nge mo ini le nang ma bak oman om hlek lo hi nang ma mai khan min dan zo in ring ani mo a han ti a Rualkhuma chuan in ngam chuan chet chu han la ula dama in hole du ani chuan chet in lak lo kha fin thlak phian ta ve ang in silai te khaleya dim te khan da thlangal ula a han ti a Pasalțha pakhat chuan chuti maya tlom turin le doi zep turin min jingem ni ihma ading hi buar pui Pasalțha sai ka pakani nga ye ti in a han in show sa a anaw pakhat chu Rualkhuma kap tur chuan a han ti zui ngala anawin silai lek chia ti a chuan lal in sira tang chuan silai ron puak ta thora chupa chu du lo pai ang thlorin leichara chuan a tlu zui ngal noka Rualkhuma chuan ka thu soi hi oi mai ro u in pedon nge thi vekin du a han ti vin thata chuta zet zong buar pui Pasalțha te chu an zam ta thangshima chuan a silai hlo chu a so zui le mola silai puak thoma chuan lal chung kwa te po an har ngal zoka an lo mutui tlang viau ni turani zolbuk lam kang ri le silai puak ri po chuan a lo ti har hau lo chu ni in buar pui Pasalțha sai ka pa chuan anaw te chu an silai le an man ruwa te da thaturin a han shila an da thaphak phaka sai ka pa chuan kan nun min zwa sha maniang chu a han ti sapa Rualkhuma chuan ifing hle mai ti tur kha ani rengani ti in an lam chu apana thangshima po abi ruk na atangin ron chuak ve ngal boka chuti lai chuan lal in kong khar chu aron in hong de ka deng sur lal kwaya chu kong khara chuan ron pen chuaka Rualkhuma chuan alo mu mai hau lo lalpa chungoi rengin lekapuya chuan a ding tarenga kotzol sira Rualkhuma ten an mi man te an phuar mol lai chu che chang lek lovina thlir renga a she thiam lo kher mai mi puite la mang angin lal in lam chuan ron pan khom ve truk boka Rualkhuma ten an mi man te an phuar zo chuan lal in lama chuan an hruai phei ngala lalpa leka puisang lo ding reng chuan kami khwal te u he engthil nge ni ngai le ti in a lo zot thuaya Rualkhuma chuan lalpa buar pui khwa in an ron run chawani zolbuk lam I Pasalțha te chin chang chu kan shelo nangma le I chung te kan lo veng him chawani a han ti a lal chuan a hnar han tum masaduta thinrim ha chang chial papin buar pui Pasalțha hne na chuan in lal saito na chuan in Pasalțha thi thuwa phubala turin aron tir chawani nge angmo a han ti hul haka Pasalțha sai ka pa chuan lalpa kan Pasalțha zam puya I Pasalțha te kutwar athita kha kan lal fanu pasalani ti ishana nge kan lal chu athin rim tak zeta thu pha reng in ron choi box si lo
hei I pasalcha huai sen takte hi omlo che zong kan kuta I om to nge yang a han ti a lal chuan in lal mak pa ani emo ni lovemo keile ka khwa te hian in lal hne na thu pha ka choina chan tur kan shelo in pasalcha zam puye te khan ka pasalcha te sahliam an chu puya ni zo kha chu chapa pasalcha in bein pasalcha khan nun achan ta zo ka eng aya nge ke hian in lal hne na chuan thupa ka han choi ngodang ni atiram muka chuti lai chuan zol buk lam thom po are duk to deng sur pasalcha som lai in nun an chana atlan chuak masa apiang an sai thungau zel mai si zolbuk akang na sa to siya an thizo mai don an in shat nu chuan kan tlo me min lo kap to su ti chul chungin zolbuk atang chuan an tlan chuak ta huka buar pui basal tha te chuan tlom to sa te chu an lo kap tu big lova zolbuk bul zol zawla ya chuan deng sur pasal tha in pe ho te chu an thutir dul maya an pasal tha sai ka pate chu an lo ngak tarana pasal tha sai ka pa chuan lalpa chu tiang ani lo kha kan pasal tha zam puya saka I pasal tha ten an chu puya a in ring lo lai an be ron ta ni kha anaw shwai te an lo thlen chuan ani chu I pasal tha ten an lo that man to a lau bak leng in khwa an ron lut ta ani zok kha a han ti a chuti lai chuan mi pui chulal in tuala chuan an ding khom hung to a mi pui ding mur te chu buar pui pasal tha panga lai chuan shok pa in anon sutlang buana Rualkhuma chuan alo hmu mai hau lo rang takin an chian dun chuan an mi man te chu in phennan an mangal wata lal chuan nangni khading ro in pasal tha te an thi in du lo chuan a han ti win zui twara buar pui pasal tha te chuan an tum angin thilakal lo ti sha in an ding ngal chota pasal tha sai ka pachuan anaw te chu che tho lo turin aw zui thot boka an zinga pakhat chuan zolbuk po kan la to a in lo lang har e ma kan ron ngai ven chewani hi aron ti a pasal tha sai ka pachuan ole hei keini lam chu manin kan om thung ani si hi tu ma khan che tho tum suang cheu a han ti le a Rualkhuma le thangshima chuan an hnung lama silai ko morin an hol dun ran mai bok nen an ngoi tlan thap nu chuan lalkwaya bok chuan in lal hena chuan in nauten thudik lo hulhwal an thlenani chu thisen tam takalwan pha le ngala in lal chuan hetia in ron che chua ma hian lamkal te ron tir phot sela thatur kan pasal tha te sahliam lain in pasal tha zam puya khan alo ka pa chu kan pasal tha te nan nang chinga in pasal tha khan in malbe puya chauta ni kha in naute chu an silai po lak sak lovin an lo chua ta ni zo kha kan mi khwal pasal tha Rualkhuma te omlo se zong ke po in kuta ka thlulut to nge yang a han ti a mi pui te chu makti in an meng phok na samaya an mi khwal buan chak lo te kha pasal tha ming thang Rualkhuma te mo an ti ha a buar pui pasal tha ten pasal tha Rualkhuma ming an han sha chu an zam ta hle maya tin kang hun khoti boy chu an chak lol lo bokani pasal tha sai ka pachuan pasal tha Rualkhuma mo an ti ha a Rualkhuma chuan inunga ding hi ama chu ani e a han ti thop sata pasal tha sai ka pachu a phuzoka chongba nak hian nangni ne na boina ne kan du love ama khan in soi mai turla ni a han ti a Rualkhuma chuan ani anu keini nen boina in du lo chuan inauten an mi man khu chwa sela hemi kho boina chu kan boina ani ve boke a han ti chang khal maya pasal tha sai ka pachuan min chwa la kan mi man te po ka chwa tir ve ang chu a han ti a Rualkhuma chuan a mi man te kut phwar na chu a zai cha sak zui mola fin rol chwa tum in omani chuan keima nge min ma chona nga yang a han ti zuya pasal tha sai ka pachuan anaw te pahni chu atir ngala an mi man te chwa turin le an lal thusha dikla uwanga thisen alwang ta chu poya ti zia asoya lal in tuala local fek tura shil turina ti boka anaw te chu an kal tak ngala
kola ron eng chanta buarpui pasalcha te chu tifu in titaka anlo invai vung to nen an tumlo dana boruak a in thak dang lam ta thut chu an ngai dana ni lo hle maya a chen chu an phun nang nanga an pasalcha thu an hnial ngam si lo lal in pan chuan deng sur an mi man te nen chuan an kal ta hula lal in ko than thlen chuan lalpa lalkwai chuan ka khomi puite le buar pui pasal cha te u buar pui lal saito na thusia diklawa wangin ka pasal cha tam takin nun na an chan ta chu ani a apoi tak zet ani pasal cha Rualkhuma te chian dun kan khwan omlai ni lo se zong keipo hi buar pui kholam panin sala shwai kani nge tu ang tu nge pasal cha buar pui pasal cha thi na hmuna kalve te kha han ko chuak te ule ati a kil khata chang chuan pakhathi ron chuaka an sahliam dan le buar pui pasal cha zam pui thi tak dan te chu a han soita a khata kal venge pasal cha kha injinga po hiana ti ina kok zuiwa a pasal cha sai ka pachuan tleipui lo chuak la athu soi kha dikem isoi ve ngei turani a han ti chang khol maya tleipui a hlau chu a khuru dar tara muang chang ron pen chuakin okhur hlak hlak hian a soi kha thudik vekani pasal cha challiana hian kan lalin chian te po chan ngam lo ti in min thadu mayanga ti a kan lal bula kan sahim na turin thudik lo kha kan soita ni a han ti a chutia soilai chuan pasal cha challiana chu mi pui zinga arel ru a dai lam panin atlan cheta daya pasal cha sai ka pachuan khonge kan pasal cha challiana chu athusia ti han soi ve sela ti in athin rim chu a ha chang a khial bapa pasal cha challiana mel reng mu tura om to lo pasal cha sai ka pachuan lalpa kan thiam lo let de rani i pasal cha ten nunna tam takan chana ni si a min ngai dam nan ka ngong hi tan la pasal cha te le kan lal chunga i ngai dam na khadi le a han ti a Rualkhuma chuan pasal cha sai ka pachu angai sang tak zeta akhware tui amanga izia ashiat chuan nangzong pasal cha dik takini alo ti sapa lal chuan ringleng long hian thudik chu kan chetlang ta a in lal hne na thudik lo shil tu khathi tla kani ka pasal cha ten nun na tam takan chan pha a ka thin riwin karil ru po ana tak zet mai ma se in pasal cha hi kazange ani hi pasal cha dik tak su ani a han ti a pasal cha Rualkhuma te chian dun chu leka puya a ko chawa adin tir wanga katlangwal te u nizana zolbuka in chai in nu izat na te po khan ka benga thlenga sin in lalpa hi min ti zak tak zetani mikwal te hi eng angmi nge anni bel chiang masalawa nui so tur an ningai love tu in nge in lal hi min chan ka pasal cha ten min chanem ateu lo mai ka pasal cha mi za chuang te chu buar pui pasal cha mi somthum vel bor lekin an manani kha in lal chu in nui zat te khan an chan zo ka sin thin rim tak chuan atita a deng sur pasal cha te warwal te chu an zak tak zeta an kun tlok toka pasal cha suak chunga chuan lalpa kan thiam lovani min ngai dam ro hetiang hi athleng le to lawang lalfapa Rualkhum ichunga kan chet moi lo na awang khan in mi ngai dam na kan dil tak zet zeta ithu soite khalo oila kan tlangwal ten nun na an chan lo tur ti in zak tak chungin an lal le Rualkhuma te chunga chuan ngai dam a han dila lalpa chuan in lal ni aza thak tak zet mai tuna china ka khwa heng hi athleng to turani lo lalfapa soidu te inayem a han ti a Rualkhuma chuan lalpa kalome khoni in naite te inkara leido in siam hi achalo tak zeta lalpa ni te inkara remna sawi tan nei thei ula khati tak zetani tin lalpa thu soi kha shereng ula mikhwal te laka thatkan chhuwa thin turani thudik lo chu hailani na omle mai china lu seifa te hi thudik chan ngam lo tur khopin idoi zep lawang u dikna waisen na chuan ra tha a chwa fo thin keini laka chuan in thiam lo to lo ula kho in ngei tak le in lungrual tak ni zel turin kadu chewani in kho in kara remna sawi tan nei nge yang cheu a han ti dap dapa
atu soi zo chuan kutan beng dar tara lalpa chuan pasalcha Rualkhuma soi angkhan buar pui pasalcha te u in lalin remna sawi tana du phot chuan ke deng sur lal hian katnial hau lavanya tikhan hota wang ula in lal hena chuan thudik tak thlen molang che u mi puite man in lama ichin tu ang ukhai a han ti a mi puite chu man in lam chawa an chin dar sanga buar pui pasalcha te po lom thu an soi zo chuan an pasalcha thita ti ruang chu zon ho in an kholam panin an liam zui ve tak nga la ni potlanga chuan ron lang swar to a Rualkhuma le thangshima chulal chuan lom thu shilmol mola tuk chuan ei turin a som zui ngal boka deng sur pasalcha te chuan an mi khwal an lo fiam swal zia chu za thlak an ti tak zeta pasalcha tlang tin thang chuak chu an lo nu izatani si a chu mai ani lo lalfa pala ni sui bok nen an hnar chu an mulian lar tlang kher mai an do the zia te an chiat chuan an ngai sang zwal savani deng sura zan li zet an ri anu chuan Rualkhuma te chian dun po an kholam panin an in hol chuak fele ta a deng sur mi puite chuan ui hle ma se chel din rual an ni si lo nula te la chuan mi pasal ani shelo le kin an lo ngai mel tok hlomani si ale buar pui lampo an lal sai ton an thudika shiat meu chuan a thin rim kher maya pasal chatwai tir tlei puya chu a hne na thudik lo thlen tu ani lawa wang chuan pasal cha sai kapa ngai dam adil sakna awang chuan angai dama pasal cha challian ero chu khoi khwa a po omse zong chuaka alu lange turin a pasal cha te chu ashila deng sur nen remna sawi tan nei nge po chu adu ve bokani Rualkhuma te chian dun khwal kalpo an khwan hnai to hle maya bol te azan an jiaka atuk jing khowar rualin an chuak zui le ngala in khenlan nga khlel takin an kal sawa fere san vela chuan khwalu manan in ring to ani kangmun lal in chunga chuan tuk chuan an eime ka an tuk chuan ei lai chuan par pui chu awak le that china a chu ei chu kham ta dei mai par pui dar pui chuan chemte enga tinge I omanwa meu na nge alo ti vata par pui chuan kanu chorim kha ka hne tlata lom le nomlo na ka nation lavania a hanti a lal thanji ngale pidar pui chu an nui rutet teta pidar pui chuan chemte I omdan kha I ruak lo angria fin ka shamai nui var pa chuan hanti a par pui chuan kanu tak mo anyang a ti in lom tak hian anu lam chu hoya lal thanji nga chuan chemte chu nawi keng ve ta wa ang ve o alo ti ve wat boka pidar pui chuan indim hle angche naw ke ni har sat si a thingte po phur to lo la acha ang alo ti ve boka an lom tlang ti hi an mela chuan a mu thei rengani chutia an lim em lai chuan an lu ka pui lam chu aron ri rapa Rualkhuma chu in chunga aron lut ta hlol maya par pui lom lutuk chuan a pasal chu lo kwa chota taite pa kanu in nawi keng to mintia sin alo ti zui mola Rualkhuma chuan a hmangai ngurnun pari chu dwa taka kwa pa hian asama chul heu hewa e khai chu nu tak takini vedon to ani chu kawan lom kher em ti in par pui chu akwa nget sawa par pui chuan kalongai to lutuk chelom fa kan nei huna hming tur ka kwal to ania a hanti a anu le pa chun lo nui tat tata Rualkhuma chuan ke pon ka kwal ve thawania alo ti fiama an nui hama tuk chuan te a ei ve ngal zunga a ei zo chuan an zin na chanchin te chu a pa a shila lal thanji nga chuan chu iwazin hlau chu awan nei thlak hle mai khoni in mel mak na tura rem na thu iwa thlung zuk nia le par puin naw lo keng bok nen ram lam po chuak tam to lo la lal ro rel na ate hian lo tel ngun ve deuh to la tu na changa lal ni izir hi angai to ani a hanti dapa Rualkhuma chuan ole kapa ti in asilai te chu ashuk fai san tabol mola hun le ni ti arala Rualkhuma po lal in chunga chuan
a cheng tam to in a paro rel na hmuna po a thu ve ta zeu zewa parpui po a pasalina chhuah sang tak reng lawa wang chuan nuam atile zuala Rualkhuma chuan a ei chak zong zong a hmuh theih chin chu a lak chak zung zunga an nupa chu khotlang mipui te chuan an ot thei em ani hunte aral zela parpui po chuan fapadu omzet mai hi anei vele ta a lalthanji nga te chung kwa chu an lom tlang tak zeta parpui chu alom tak zeta a pasaltan fa a shin sak chu alom ani Rualkhuma po alom vele mai parpui chuan uzik pui hming dai lo nan kan fapa hminga chuan saizik puya ti ni ro se a han ti a Rualkhuma chuan anu pui du ange chuan an fapa hming chu saizik puya an sata a pidar pui le lalthanji nga chu an in ena an nui dun ra a lalthanji nga chuan katupa hming chu saizik puya mo mingmoi takpu ani a han ti a lalnu pidar pui chuan aningot mai chemte naw hming phwa po ithiam tak zete alo ti ve a parpui chu anui varvara kum alo ve zela sai thang pui po atle rol chhowe tareng maya a mela tha in apian te chu a fu bok nen angovin atimura dik boka tlangwal te chuan eng ang taka mel tha le du omin ranula chawang chemo antiru sap thina sai sang puya po zol buk thingnoi fom rual alo ni chho to a mi panau pang du om tak alo ni chawa apa chu azui rot mai thina apa chuan pasal thanun zia engkim azirtir thin sazik puya la kholai leng rual ala ni silo parpui nen chuan an hlim dun ve thei ema parpui hi du fel tak ril rutwang bok si lalfanu anina chungin inchung sekrek khoite lade te hi thiam em maya afate la adwatin nu shon ti reng an shat lava sai thang pui le sai sang pui po hian nu ang tak takinan ena an ngai na hle ani hulle kumte aral zela Rualkhuma po ahma angin ramlama achhuak ngun thei talawa apalal thanji nga po atar to in lalni po chu atlin lawa cha ani tabera tu khachu lal thanji nga chuan taite he kalau upata in laldin hun po kalu azaw lawa cha chu ani to a vo in lama ka upati kalau soi puyanga lalna hi itho zo mangai to donani a hanti zom chara Rualkhuma chuan kapa lalni hi ka chak lo via wasin le ma se nang ilo tar ve to bok nen he a hian la chak vak deuh la ka vati em kapa ithu ni ti ina changa lal thanji nga chuan taite aningot la take la chak vak de vila ka tu te hi ka shwai chak via wasin lalni hi aza omin loviao ma se mi puita na ro rel sakhi thil ha thlang takania sin digna ro rel hi a chabera thulai lak thiam te hi poimo hle zelania ti ina shil zui kawa Rualkhuma chuan kapa ka hupur tak zet mai chataka ilal na chun zom hi ka du tak zet ani a hanti a lal thanji nga chu anui saka tuk chuan te elo hun chuan an eizuya an eizo chuan Rualkhuma chu a thian te in lama akal chuaka thangshima te in lam apan wata an ina thlen ma chuan thangshima chuan alo hmu a khai kan pasalcha chu enge ni ta vo in chu kan chuak khat boka chulram te ifang mai mayang miang alo ti hluta Rualkhuma chuan ni a chu nya kalau kal chan berni ral bila hi enge chanchin ni ve ang o a hanti a ral bila te in lam chu an pan thlale ta a ral bila po alo ol ve hlau mai chulram fan chu an tum tlang ta a Rualkhuma po ina a hoa in siam zo chuan a chuak le ngal maya ko chuan thlen kim chuan chulram lampan chuan an liam zui ta ngala kongan kal lai chuan voin karon somna chan che uchu kapa hi achak vak to lo ria maya a ai o turalal thut mun kalwa mai hi angai to don si a kan chhuak ho kha to don si a chuwangin karon som ro chewani a hanti a chungte a chante nan sha chuan an lompui rualin an chhuak ho zen thei to don si lo chu an khua a har ngal hle maya thangshima chu alung hnur zonga ladu lavin Rualkhuma chu
lalpa ichiante min thehil em lawang chu a han ti a Rualkhuma run lutuk chuan thangshim lal kani huna sala ka mangang che a han ti a infiam chung zelin chulram chu an lut ta a lal ina chuan upate nen an thu khom laya lalpa chuan afapa chu a ai o to mai tura adu thu chu a han soya upa ho po chuan o man ti in an lo rem ti tlanga chuti rual chuan Rualkhuma kan lal ni chungin idam chung chu kan lal ni vereng thodon ani anti sapsapa lal thanjinga chuan a upate ril ru that na chu shethiam takin ni e kadam chung chu intan ka thei top ka chu azelang engkima in choi omna amamo dona keima ang bokin in choi om thadon nya chu chu ka cha du chewani a han ti char chara atuk lama Rualkhuma chu kang mun lalata na ruata tan anti thuta a Rualkhuma te chian thumpo sajuk patwai an ka pa kholam panin an ho a chumini chunuam anti tlang tak zetani kola ni ron chuak sen phat phata ni atlang sang zela Rualkhuman laldin munalwa huntur chu alo thleng chhota lalpa thanjinga chuan afapa Rualkhuma chu leka puisanga adin tira lal upa ho chu an hnunga an lo ding khap boka lal thanjinga chuan mi pui hne na chuan heile ka kumalo tamta a kalo chak talo hle maya in lal ni reng tlak po kani talawa ka fapa Rualkhuma hi ka ai o turin ka han ruat donani in lala in pom thayangem a han ti a mi pui chuan lalpa kan pome an lo ti rual dual duala lal le upate mi pui te chuan Rualkhuma chu an lalatan an ruat ta a lal thanjinga chuan lal puan thar diai hi Rualkhuma chu aba tira mi pui chuan kut bengin an lo loma lal thar lom na ruai chu tlangin ran lukimin tlai lama an eya mi pui te chu an hlim tlang tak zetani an lal te pa fa hi an thlamuan pui hlia mayani Rualkhuma chuan lal na chu athok chho ve ta a upa te chuan anau pan ang ai ma in ro re la thiam zia chumak anti chho chan hle mai tu khat chu an khonula mel tha choi la vipa zakhara hi lal ina aron teklu thlol maya lal Rualkhuma hne na chuan lalpa ka fanu choi la vi hi mei thai fapa ro hlira khwan kanula alo ti khang lang ani omasin kalung oi lo hle maya lal hnen karon thlen ta ni a han ti a lal chu angoi wangwanga ani mo tuk chuan e khama in pa fa in local le ula ro hlira po kalau ko tir don nya a han ti a zakhara chuan ole lalpa ti in lal in chu a chu asanta a lalpa chuan tlang au pa chu atir wata ro hlira chu a ko tir ngala ro hliran lal in alo thlen chuan lalpa chuan ro hlir choi lo pari hi inula ani to rengem ni kha apalung oi lo na samaya lal hnen hial aron thlen chu ani ta si a salam I choi hlo da ange in lal hnen a hian thudik tak I soi nge ka be se bokani a han ti a ro hlira chu akun lapa lalpa ibula chuan thudik tak ka soyange choi lo pari nen kan in mel du em maya keila mei thai fapa mai kaloni bok nen anu le pa te mit katlung lavin min musip ta ema choi lo pari nen kan in du na chu min phuar het tinga ni mai si choi lo pari nen chuan kan lo che swal don ta nge a nizana khan an ina ka lenga apa zurui thin rim chuan an chetin renga min an khumin an ina tang chuan min nor chuak ta a keya thin rim in sum zo lo khan ifanu nen hian kan in hmangai emasin kanula ani a mei thai fa kani na chu ka hria hetiang takamin mu sit tur chu kani bi kem ni le ti in kalo chang peka lalpa apoi ka ti tak setani a han ti a lalpa chuan ani mo tlang au pa choi lo pari chu han ko le lok mai ta che ama inania ka mu du ni a han ti a tlang au pa chu achua ka choi lo pari aron thlen chuan azak lutuk chu a senjang chana a khur der boka lalpa chuan hei ipa in thu boy ron thlen tlat maya ti in ro hlira soi zong chu a soi chhong ngala ro hlira soi hi adik rengem a han ti zoma choi lo pari chu akun chala
muang chang hian a ron dak chuaka lalpa dike ro hlir nen hian kan in hmangai tak zeta mei thai fa ani awang hian kapa hian a hmusit ema kan mual pho pha zota ani hi ti in an hnit zui hlap hlapa lalpa chuan lungai lo ula tikhan ho ula tuk chuan ei khama in chung te nen in local le don nia a han ti a an ni chu lal in a tang chuan an chuak ta a tuk chuan an ei kham chuan lal le upa te chu an ro rel na hmuna chuan an thu khom thap to a an ro rel tur te an ron thlen kim hnu chuan lalpa chuan puzakhar i thu boy ron thlena hian soibel du te ineem a han ti a zakhara chuan lalpa kabula ngei ro hlir hian kanula ti zuk soi ngama mole mei thai falu bok mai hian min han za lo em chule ti in ameng sen khuya lalpa chuan puzakhar lal kani chung chuan mei thai falu bok le mei thai fa mai ti in hmu sidna tong kam hi ka khwa le tuite chunga hian thleng to lo sila ka du mei thai te hi kan hmu sit turan ni lawa kan chom dolan ngai fo zo kani a han ti a lalpa chuan ro hlir le chuai lo pari chu azo na ngai ve ve azota anni po chuan an chan na dan ngai thlap chuan an changa zakhara thinrim lutuk chuan chuai lo pari chu han chuai thluk top mai hi atuma lal chuan olsam takhian alo danga a thinrim chu a ang zui tun tu na mi hurnu ka ina changini chuak nga lang kha mei thai falu bok kha nga lang che atita tun maya lalpa chuan puzakhar atoke in thu boy ron thlen chu kha achiang tok viau ni lom ni ka soi zo chawa mei thai hmu sitna tong kam bo ke chak chuak zui le ngala in lal hi iza lo tak chetani thu boy ron thlen tu hian thiam lo a chan zo ka wangin ro hlira hne na salam i choi turani ang sial pui ni ro hlira hi ipe ang chu chulal thu thluk na ani ati tapmia maya chu thu zakhara na han shia chu aming zau ko ka lalpa chu ngai damadil ta chunga lalpa chuan lal ro rel na ka soi to ro hlira te nen in kar thu ani to ang tin tu po hi mei thai fa kan ni thei vek puzakhar nang po mei thai fa ini hunlai de kha ise to na nge lal kani chung chuan mei thai le re thei zok te an dik na a an lama ka tang zelang an dik lawani chuan ang khat vekin ro ka relang ati a upamin wungzi ka chuan zakhar kan lal thu soi kha ishiat nge ka me seye ro rel zo ani to a in ho thei to a han ti a zakhara tile ro hlir te chulal ina tangin an chuak tlang ta a lal le upa te chuan rualkhuma an lal ro rel thiam zia chu fing an ti in an chuang tak zeta lal thanjinga po in a fa paro rel na chu alo ngai thave kya wa alung oi ti sha takhian abu ngata zakhara chuan an dal hlau si sia la pui khat chawan nei boka ro hlir chungai damadil chunga ro hlir chuan in ngai dam theilo om hlei nem ti in ngai dam ta a chuta chin chu ami zia thlak le maya that po a chwa ta hle mai boka mi makti khopina zaidam chawa ro hlira le chuai lo pari po hlim takin run mun an leng dun ta rualkhuma chu lal ro rel thiam takani chawa akhwa le tui apmangai na chumitin te thin lunga beta an lal chu la upalo hle ma se an ngai sang tak zeta an tha pu amwang hlia mayani chu zan thasik khowot vur noya chuan lal rualkhuma le apmangai ngurnun pari chu in thlahel takin an in ko avong vonga tu dang reng an ngai lo lim tak chuan an pon pui sin chu sin thamol molin azan mu an ching dun ta siaya tikhan Pasalțha Rualkhuma thon thu chu atop ta